Namchom Pasaltha Kaphleia ziak tu nga kalian pui Bung khatna tlang le mual tin chu chum leiwa khian abo khat chu ka ruwa phing pisiaw atla seng senga ngopui chung savachiar nak le luite tuiluang ri her chuan korram tin chu alwa khata ngulia na khwa jing ni chuak chu tuk dang anglo takin amoi hle a kumdang zong a yin boruak chu avota thasik boruak le ruwa sur innang chho chuan khosak phung po atibuai lek ani kholai nau pang infiam ri nak kara nula bu deng ritliar te nula chen khat tui choi tur han in pel swaw te chu an tuk tin ti dan ani a tlangwal te pon sather lo eng ilo be seya ram chhuah tumin an siam an lo tuai hnum ve mek boka ngulian a khwa buk pui hi kholian tak mai ani a inpo zathum vel zet ni in an in chal nge a ngulian a hi sai lo thla kal zel ngur sai lo fa te pali jing upaber ani a tlang shan a chan nu po hian a ro pui na chu azwal zela lal ro rel thiam tak mai ani a pazai dam tak ni ma se angai dan pe la che an om ero hi chuan ani thuka lal nun rong le swal chu an om bik kher lawang chutiang mi zia chu nei ma se mak tak main mi hne theina ama chuan om tlat maya khwa le tuite chan tin a tak lal chu a khomi puite pon an hmangai lo thei lo ani buk puya chuan pem lut tok an om renga chutia an len tak em awang chuan an che vel khwa zong te pon ngulia na khwa ne na leido ni chu an thil hlau ber ani tarenga ngulia na chu lalro pui tak ani chu thukhat alar na tibel cha tu ber mai le an kho chen om te pona an soi pau chin chu lal fanu ngu sang hi ani a hmel that zia mol mai chu mitin shil fak atlinga an khotlang tuana chuan buk puilal fanu ngur sang hming chelo reng an omlo a hmulo ten mu an chaka a hmu to te pon mu le hlan mol mai an ngak hlel thin zolbuk lama phei chuan tlangwal te ti tam tu ber ani a an lal fanu chu khumpui an kai pui chak thu an lo sep rotuin a sa thin hle ngur sangi chu nulian ti a soi tur ni lo ma se a hnar ngul nal zai mai te amit meng dum fia kak mai te a he sen vam chek mai le mi pamit la tok chawa a om bor han po la mai le among han vong tar mai chuan amoina ati zwalani a han nui zonga abiang sum han langsal mai te chu mipa ke kan ni han ti chin chuan an lo ui pui tui lian thir le vau mai chin ma se chu an khonula chuan vor ngulia na pona a chen omlal te bula alo wan pui ve em chuan tu fa nge ti po shat lo chu apai tlat mai chu thil ngulia nan a han che zet chu a thin jim kher mai a zak em boka sai lo lal in chunga thleng tur a ngai lo chu po ama fanu duat lai nge le a in chung nge ya a thleng chu angai thiam ta hau lo mai pona po a fanu chu chwa phal lovin a khung ta chot maya ngur sangi la chuan a fa pai na pa chu soi tum der mai si lo an thu in zo chwa tum thom awang chuan a khomi pui te pon an lal fanu chan chin chu kar lova an she thuaya mi zong chuan an lal fanu pum chunga note om chu tu fa nge ni ang ti in an injin chiaka zolbuk le kholai ti ber chu ani zui chho tarenga ngulia na chuan a fin kherek chwa in a fanu chunga chuan that a chwa ta chiam maya nguri kalau thiam lawani thil ani tur ang ani zo to a tu po I fa pai na pa chu lo ni ro se hmangai le du ber ani chuan ine emang ma se engma isoi du tlat si lawa keini inu le pa tan po alu hai thak lu tu kalom han ti dam ta thwa ma chu vele lal nu ro sang pui chuan
a pasal thu soi chu tak tak emo alo ti a afanu chunga thil thleng tur chi hau lo chuan ngute ipa soi kha adikani engkim soi to ro le inu le ipa ilama kan changtlat don alom naute pa chu tu po lo ni ro che nangma na idu phot chuan ani chi nei em alo ti ve thuaya ngur sangi u ngur thang lura po chuan anaw hne na chuan engkim soi mai turin alo mit mei ve boka ngur sangin chung thu a han sia chu a hlim kher mai a tho hal hala anu kuta chuan ron wanin a chil chu a lem khal khala apa thin rim mai sen a mu tak lawa chuan engkim mai chu a shil ta leng mai le chuta le ngur lianan a thil sha du a han sha chia chu a meng sem taram mai lalnu le ngur sangi u ngur thang lura chuan apa thin rim mit meng chuan mu mai lo chiang hle a ma se atlai lu tuk to ngur sangi na tur chu awlom loma sai lo lal ina nam chom fa apian karem tilo ti sia ang che a thin rim chuan a ha chang a thial bap bapa a fa pa le anu puin khongai an di lom lom na chu a poi salo tak zetani sai lo lal chung kwa ti hing chiat na a angaya a fanu chunga a thin rim ang pokin a pasal tha kap vunga chunga chuan alom lo hle ani chuti lai chuan upa ti le veng mai vai chu an thom sia in an ron pung khoma upa ti le lal fa pa ngur thang lura chuan ngur sangi a khoi na lu tuk tur chu an lo dang thwaya ma se sai lo lung lian thin thok chu tu nge dang thayang ngur lian a thin rim khomu to lo chuan tu man min lo dang su chuti lo zongin ka thin rim in ma chon da ange he kan mi hur nu jan zonga ron che chuak chu ka mel ma in mi kum khwa to ang ka in chunga po a hming hi a ri to tur ani lawa ka thu poi salo chu he kan mi hur nu rual hian he khwa hi in chwa san ve thayang ati ta piap piap mai le ro sang pui chuan a panutan khongai na adi lom loma ma se ngulian chuan anu pui thu sai chu shelo ang hia chuan a oma a fanu nei chun chu lal in tua zola chuan a hnuk chuaka ngur sangi chu angoi renga leilam chu bi in amit tui alwang zoi zoya a hmui le nar tang chuan thisen tharlam tak zet chu aron nan chuak chiama chutiang rinwai noi kara chuan nguliana pasal tha mi som zet chuan an kho pasal tha tlom ngai le mi tam zo kin an ngai nat em mei thai le pachha te ta na a thei top lo chha chin kap vunga le achung te chu an kut nung kher chung chuan lal muala chuan an ron shuaya heng pasal tha te hi an hmela chia thein omlo ma se an lo em engtik lai ma a an tuk thei si lo chunga shem na han pek tu ka nuam ti chu an nei kher lawang kap vunga hi tlak lam venga om ani a buk pui khwa a hian pasal thatam tak chu an om na meu mai ma se ani hi chu khwa nun mi bik ni tur a siam kha ani miawa in buan le salak thei konga han tir pha hi an om meu lawa naupang te ni in thang po a chwa reng ani chutiang chuni ma se an mi chial zia sha in a chapo ngai lawa rual la apol tam hek lo tlangwal pian thiam tak in khai thli zai le mer thatak ani awang hian nula tam tak mit fuk na ani renga hei tak hi midangin an thik ta em mai ani kho khat pasal tha ni ve ta na fam chu lal ina po hian a chuang kai ol lawa chu anun tlom tak le midang te ta na in pe zo ani na chu tu hai thei vani su nula tam takin an ngai zon ron tlangwal chu an lal fanu mer tha ngur sangi po chuan alo mu mai dik si lawale kap vunga mi zia a sha chan em awang chuan a thei dan azong renga mit mei po a mu ol lawa a mei sia zok in ma an lak masak chu she hle ma se adu ber nei tur chuan tlom le za po adon du bik lo ani kap vunga chuan chung thil chu a shelo ani bik lo ngur sangi chu a hmel tha ti ber tu te zinga po atel ngei alom ama ero chu ani nam chom tlangwal sakle ave mai sai lo lal fanu lo ngai zon chu thil thei lo topa angaya
ngur sang mit mei na po chu a haider lui tlat thin a chang chuan lal in chuan kai po a she pha fowa kal angai chum po in kal lo sham dan angai to a chang la atam na ro e lal fanu ngur changi po a beidong ve man teu thin khop mai ka vunga an ina aron chuan kai chia hian a thil lo ban san tumril ruk ve ran chu a pui tin thei da thin lo ani kap vunga adu na chu ni tin chuan a zual zela chum khathun rem chang a hmuta hlau mai a huai sen na zong zong a som khoma a thil tum chu nulata na thil ti mi ani lo ti she chung le kap vunga chuan adu ang chan na pelo se a moi pho dan tur zia pu a hai lo nima sela apa ang chia a thil ti tum to chu ve mai mai ngai lo chuan engkim chu kap vunga mai ma a chuan a soi ta yap mai chu zong mi pa fa ve tan a fam chuan chu tia lal phanu mel tha el tiangin ama ama ngai thu a han soi ta mai chu ngai to na phim put po a harani ma na zan tha eng hnuai a chuan lal in ba zar hnung lama chuan an in kwa ta vong vonga mi zong zong mel thati le ani po in a mel tha alo ti ruk em em mai a han kwa thei chu a hlim veng venga tun hun hi an thengang ti ngai na reng reng se hek lo le mi pui chuan ka vunga le a chung te chu an lo thir thapa an lal chuan eng tin tak an chunga chuan ti don mo ti an lo thir thap lai chuan nang nam chom lu bok hi mo kalal na za lo chu kalal in iti bor banga I thil ti sual man chu I mu khopang mole a han ti phiar phiara ruma pa I chem khamin han pete lalpa za ngai sham te khai soiloyan alo ti chuan I chem kha min pe mai ro a han ti vin tuara kap vunga chuan khodang reng reng a hoi theilo ngur sangi thubok sop nyai mai ama hring tunu in mitui ne na alo boi som a hmu chuan a ril ru an a hle a ti thei ero engma anei si lo chuta kap vunga chu ron tong chhuak ve in lalpa shem ngai an omani chuan ke hi thil ti swal tu chu kani e ngur sangi le kan chung te chunga hi chuan engma ti su engthil swal ma an ti lawani thingrim le se chil nyai chuan ati a thil thlen dan chu a be sei phak bak ani si ngur sangi po chu ron tho chuakin kapa anni chunga khan sa ngai sham ro kei ifanu hi ani thil ti swal tu chuni engkima khan ka thiam lo vekani a ifanu hi shemna mutlak le ilal na ti bor bang tu chukani hi anni khan engma ti swal an nei lo ti achap hom homin khongai alo dila ma se omzia a omlo kher mai mi pui chu an lo che twar twara lal ro pui ro rel thiam ti an lo soi fo chuan a khomi te sha jeng tur thil rap thak tak chu ati don ta kap vunga honga chuan a chem ken chu aron lek phei ta roi roi mai le ngur sangi chuan a biang mit tui luang zoi zoi chung chuan ukap ka thiam lo ani e min ngai dam sha mang cheu keima wang vekani ti a chap hom hom chung chuan a han aw lom loma ngur sangi tan chuan a thil hmu thuka thinlung tina le tur chuang om thei to kher lawang buk pui kho in nga na pasal tha kap vunga le a chung te chuan sai lo lal poi an soi awang chuan an nun na an chan ta mi pui ti chuan chulai hmuna thil rap thak tak thleng chu an lo thira engma ti thei an nei si lawani mitui tla teuh chung chuan an pasal thakal liam ta chu an lo thira an thinlunga ser re thei to lo tur chu an lal an lo ngai na thin em em chuan a siam sakani ngur lian na chuan a fanu ngur sangi chu a ina chang le a khwa atanga chhuak tur chuan a han ti zui ngal mya mai boka buk pui kho chung chu a re chhiapa an pasal tha chuan vor le an chung ko chunga thil thleng chuan a bara khai chiang hle a tu man che chwa zai an rel lova poisoi lo thi sen luang chu an thlir tlok
roka khatiang em khan an lalpa chu alo nun rong ang ti rin ngai na reng an shelawani kap vunga chung te kha engwanga thattel ve kher nge ani afanurai porteu to chunga ache du dan te hlei chuan soi a hloa khongai na le lai na tel ni alawa ma ni rile ra fa te nge chunga ache dan chu mak han ti lo chi reng ani mol lo afanula chu zan kho thim don roya khwa chwa san turin atimau mai chi ale nam hnoi nung zok te laka anal che dan chu an che thiam lo hle a an lal chunga rin an lo nga chin chu asoi dang lam chiang kher mai chanpui tu nei lo lal fanu khongai thak chuan a hmangai kap vunga lu po nei to lo rang chu aron pan choka thinlung na awang chuan a chap chuak theilawa a room le kok chin buk pui pasal tha kap vunga lo em tu te po an ka hau mai an lal pa che du dan chu an lo rin phak bak pia lam thil ani ve tlat mai a chung te nun na em kha chu an lal pa khan azo an lo rin ve nen an ring swal chang ve hle ani lal ngur lian a thingrim chu tu man ma chon ngam hek lo le lal in twal zola thil thleng chu mitui ne na lo thlir chu atam zok an ni hia lang kan mi hurnu chuan ka thu soi kha shelawem ni he khwa hi zan in la hian chwa san nga lang che tia thingrim o teng chwai chuan aron tile khura in chung lama chuan lutin upa te po chuan an zui lut ve nga la wal upa te kai shwai na in tlang wal te chuan an pasal chale a chung te ruang chu seng hoi tur chuan an in ti a ngur lian chuan afanu amanga em le a eng kim ni chin a chen omlal te bula po alo chuan ve em chu avoi khat thil ti swal awangin angai dam thei ta lo ro pui du awang le ning chat du luat awangin a ina chang hno chwa mai po du tok lovin a khwa le aram chung chu voi te khat ma dai le to lo tur chuan a han ti riap mai chu ani si chu zan khothim tur in tham chu avot vur maya mei chi om nem le derde ve mai tan chuan engtin han om zel takang mo mi patan po chu tiang thlasik khowot lutuk zan thim hnuaya le ngal chuan dam kho chwa tum chu thil phur om tak ani nge yang apan na tur lamber po shelovin wang chang chuan a tho chwa ka anu ko lom na chu shelo lui ve nga tin ama du lo tu te in lama chuan a hoi kir du to bik thlat lo lal nu ro sang pui chu ani ni turin lalpa phal lo chung churon tlan chhuakin a fanu lama chuan aron tlan ta dora nu fa khongai tlak chu in kwa sung chuan an tap ta homa mipa kani ti thei om su chu mitlai zet chu buk pui khomi te mitui asur ani kanu kakal to ange kapa khan khatiang khop khan ani mo nam chom le mi hnuai hnung zok te alo pu sit le ifanu hian thil ka ti swal nge ti chu kapom thlapasin ma se enga tinge poisoi lo te chunga le zel po khatiang thil kha ati tak mai le nangtal hi chuan min ngai dam sham ro o in hit fe chung chuan aron ti a chu zong nu mangai na benga sia tan chuan avana te lul ngurte a han chap homa afanu ma kwa tur adon chuan angai to ngam ngang lo ani leya chuan a bok thapa nu thinlung chu ana ani chu nu tan chuan rilara fa te thuka hlu hi an om bi kher lawang sai sentet achanga kho eng alo mu vena a in a khwa le tuya chuan chen ve phalsak ani ta silo kan mi hurnu bula thi ve kha idu ani lo chuan ron lut ngal ro tia ovin twar ri awang chuan eng thu tam soina hun a om ta lo a fanukal tur chu tum sate ma se thla zui tur om lo chuan ni kho shelovin a tu zui ngala ngur sangi chuan khoilam nge apanang ti po shelem lo chuan kot chwa lampan chuan akal ta chat mai le
mi then khat chuan an wang khawmawi tu kal chuak tur chu ada khaw chhuah ring chia lo ma se kalkawnga amamo tur nia an chiat chu an rawn pe khawm tliar a ngur sang inu chapa ngur thang lura pawh a far nu nei chhun kutah chuan rawn vuanin a hmaah chuan a rawn thing hnawka chemte a ril runa lutuk chu a tawng chhuak mai thei tawh lo a far nu chu a pa hnenah chuan ngaidam hram turin a lo ngen ngar kha ani a mahse a pa thinlung lung anga sak chu a sawsawm tir thei ta si lo a hmui chu a han pet fana chemte ka far nu nei chhun heti mai hian mo kan in chen dawn le khwanu chuan hual hi molh chero se engtik ni a emaw chuan kan la in hmule nge ang chu tiro ka zui che ani chuan ka pa hian min that turin midang a rawn tir dawn tho ani ka far nu awang hian thi ka she ani lova ka nu awang zawk hian ka dam a langai ani I u hi min ngaidam hram ang che aw ti in a tap ve ta roya ka u kei chu ngai to om ka ni love ka nu kha thatakin I lo en kol dawn ania a ril ru ka ti na ta wang khan ngai dam min lo dil sak mol bok dawn nia aw ti in a u thil ron ken sak le mi te dur sakna a don nen buk pui wang khawmawi tu chu a kal liam ta ngur sangi chu man hmo takin a kala leilung lan thei chung chu a thui thei ang ber kal atumani ngopui thim cham le zan thim chi bai om zet lampan chuan a kala ma se chung lo om na te chuan ngur sangi thinlunga chuan hun an chang reng lo thinlung na awanga ke som to taksa chuan enge hlo le chuan tur ania yang le thasik lai ani boka ram hnuaiah chuan khawo dan chu alo na mai lo hle a khawot vin tuk mai chuan ngur sangi taksa chu khongai na le lainat na tel hauh lo chuan a rawn tuam ta hlup mai le fing khat thavel a or chau akal manang tia chuan khwa chu a rawn thim zui ngal mai a kong dik a zo nge zo lo bo shelem lovin akal mop mai ani apuma om a hmangai kap vunga fa a pai mek chuan chakna a pe a ma se adang ro hnon na tur tui tak yal po nei lo lal fanu mishing ve mai chakna chuan atling tabik lo a om na rom zau tak le ramsa te twal chai na mun ran nung tin reng ten re arun an rem na ngopui thim cha zet hnuaiah chuan a thut a hnoka han tho chuak le turin chakna a nei ta tlat lo lal in lum nuam tak le nu le pa thlajar hnuaia ngai ngam taka mu to a thin kha chulai ngopui chi bai om tak hnuaiah chuan engma she zui lovin amu hil ta bora zing savachiar nak ri chuan ngur sangi churon ki harin chulai ngopui chung chu zing ni chuak chuan ron emin thinghnah kara tang chuan ni zung chu a ron in kap thur le sung to mai hi alo ni a ole avoi khatnan Pasaltha Kaphleia sanchin kan ron da a hei hi min lo ngai thak sak theu turin kan ron ngen che u a kan voi khat ron chiar ve na ani a ngai thak po anuam lo de ulek mai theya ma sela min lo she thiam sham ula min lo ngai thak sak ula min lo like sak sham ula tin min lo subscribe sak buk turin kan ngen chewa adik lo like te ngai thak nuam lo like de te I min shil she lo turin le min shil zel turin kan ron ngen bok chewa min lo chang le zel ula min lo ngai thak sak zel don nya